Vawiin hi nili a ni a sunday tunah hian piler ah kan awm mek a hei a a ka ti sial sir aw sial sir ah kan awm mek a min lo hrethiam ula ah hei chhungkua in kan kal leh a khawlai lung naupang nen serchhip naupang tunah hian airini serchhip naupang mek a ka pi leh ka pu hovin khawlai lung ah zin thlaiin nimin lamah serchhip lamah kan kal a hei ka pi ania ah hei ka pu ania an hei ka fanu ka fanu duat lai ania hei te hi hmeltha ania a aw ka fanu Elrai kum khat leh thla thum thali ni dawn thali ni tawh umm hei ka bawihpui a ka duat bawihpui a umm umm hei hi ihh field atang khan pen pen hnih khat kan pen thla a ti hian remna ah remna kan tih. Parliament an thutna hmun ah hmun kha a ni a ihh mizo sipai te ram leh hnam tan tia ro an relna hmun hmasa ber kha ni e ni niin an sawi a tah hian hei sorkar in a hriat reng nan tihian hei ihh dawhkan assembly house ami ang deuh khan. Session a thut khawm na ang deuh khan hei dawhkan tian hei thutthleng sei deuh a awm a tian hei dawh ahh thutthleng a awm a tian hei dawhkan sei pui mai a awm a tian aw tihian hriatthiam dan tur chuan tihian hetiang thutthleng an siam a tian. Aw umm tian a zia deuh ang an rorelna hmun a nia umm khan hei saw saw lung a nia umm sawlai saw lung an lung phun a nia. Tichuan khi tikhian inchhiar theih ka ring a chhiar ve kher lo mai la thang a hei tunah hian kan unau duh nu duh tak mai Sangtei leh a fa thla sarih thla riat mi maw thla sawm pakhat a ni tawh leh chu awm a motor ah Car te ah mi 12 kan chuang a ni an inhnawh nasa khawp mai tah sawn sial sir naupang te an awm a hmeltha deuh deuh te an awm a hei an bung a nia an bung a nia an ni chu hei an bung an lawn a bung tiraw hei hi. A van tha em hei lung te hi chhura chhura chher a ni maithei a ni hei a lian em mai a mum tul leh nghal a hei mum tul leh nghal a chuan hei bung lian pui mai a awm a hei naupang ten an naupang ten lawn a infiam pui a thlang lampang khu chu kham pang deuh a ni hei a rawn luhna nia hei ah. Thing te pawh hi upa hmel khawp mai helai hi chawm zil an phun thar ve a ni chawm zil tichuan hei sunhlu nia aw hetah hian a kal theih zel a. Tiang hei tlang mual te hi a awm a lung lung hmun a nia hian maw hei hmawng kung chu hmawng kung chu nia hei a lian khawp mai a nakinah phei chuan a la lian dawn lutuk a ni a hmun a rem ang reng bawk sia a rem tih leuh a hei tuna hmun hi tibuaitu vak a awm lo va chuan hei a lian dawn khawp mai lian dawn khawp mai chuan hei kan chhungkua in kan kal a kan thahnem ve naupang te hei kan nu pawh ahh. USA atanga rawn USA atanga rawn kal ni awm deuhin hei kan nu pawh a rawn inbun lawk ang reng khawp mai a umm thlalak a inring deuh a ani khu kan lei te an chheng a mei chhemna khu chu a fuh lo ang reng khawp mai a chuan hei thutna hmun te an siam a tha thir vekin an siam a umm. Tin hei Irene nu in thla la dawn mek a. Mawi duh khawp mai hei a enge ngaithla thei nia bawihte tui a awm lo nakinah khua kan kal anga tui kan in dawn khan hei kulah khuan tower a awm a khulai khuan tower a awm a. A zuk thiam ve lang reng khawp mai. A lo awm nge? A lo awm lo ve. A ti nge? A lo awm na awm lo. Chhan leh vang pawh awm lo. A security tha a. A pa la ka Ka electric um transformer ang an do hei bawihpui a. Ka fapa nia. Enge a sip eng lem nge a kha kha. Silai. Silai maw? Piu piu. Aw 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 aw. Ti kha ni deuh mai a. Mahse khi lai hian kei chuan ka han kal chho dawn a. Aw. Engmah a vak a awm lo pi. A hmun a nuam lo zawk. Tian hei tlang sam te pawh par vul ang reng khawp mai a chulai vel mi sa tlang sam a nia chuan kan kal phei anga helaiah hian lung ah rorelna hmun ah khan kan kal phei anga. Tichuan umm ah kan kal zel ang a ni na chhun deuh mai thei a umm ni na chhun deuh mai thei a tin ka camera hi ah a tha vak lo va ka thlauh pan a hei kan siam tir thin a tikhian umm awle. Aw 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 hei fish kili leh sarai hi lian zawk hi ka fanu a ni a tian a inkawm ngeih khawp mai tian hei aw hei hi tian ten an siam ve a tian hei gate gate ropui tak mai a ni gate ropui tak helai hian hei tiau lung vel hi an dah vek a. Thil lung an dah vek a tikhian hei helai hian thut velna tur hi an siam bawk a buaipui tlang e saw lai vel saw saw Ih khawlai lung chu ania saw chulai thing pawh ka tih thing leh helai thing far tawh inkarah hian khawlai lung a awm ta helai atang hian km 11 sir sir atang hian km 11 ni awm tak a ni hian inkarah hian chekawn a awm a chekawn atang khan sialchir hi peng chho va tichuan chekawn. Khua atang hian Sialsir hi km nga a ni a Chekawn atanga khawlai lung inkar km sarih niin ka hria ka hre sual mai thei a chuan km sawm chuang a nih chu km 12 a nih chu chuan kuk kinah par Par ten phun a par ten a kinah chuan lianpui la ni tur a ngai la nalh deuhin a la awm dawn a hei hi par te ho te an nia. Tichuan saw sawn biakin hei an field an khaw field a ni tah hian an au ve luih luih dawn a ni tlan rawh tlan rawh pet rawh pet rawh te an ti ang a hei kan motor tah hian kan dah rih a hei ih sub center nge sub center a nia ah silai building hi maw sub center a nih hmel a tihian hei khua chu tian ni se mai thei te maw sub center a ni mai thei a aw a nih hi a thil ziak atang pawn a hriat theih. Tichuan aw dar an vuah a tah hian dar an vuah meng meng thin a ni tah khian khi sikul a awm bawk a khi lai khian sikul a awm bawk a khi khian sikul kalna ve a ni a nina chhun a hmuh har mai thei a aw tichuan hei. Heng hi Sialsir khua ah chuan chungah kan kal a ni chuan chungah kan kal a footpath tha deuh mai an siam a hei a tuk pawh tuk harsa tur ang deuhin an siam a nal lo turin hei tunah hian aw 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 hmuhnawm hle mai nuihzat thlak hle mai tihian khu lo khan chu kawng te a lang a nih khu tikhuan kawng te a lang a umm hei bawlhhlawh hi rest hut kan tih ang chi chawlh buk ah hian chawlh buk ah hian chawlhna hmunah hianin ah mizo chu kan dah kan rilru hi a la phak lo deuh nge a ni kan eina nawi hi kan paih zel a hei christmas par leh khawn mawi deuh mai a awm a kung tikhuan khu khulai ruam khulai ruam ah khuan khulai ruam intawhna ah khuan khu ah. In te pawh a lang det det mai thei khulai khuanin chek pawn a awm a khulai khuan chuan hei an khawpil chu tihian a lang ta a tilai kha sikul kan tih kha mi sikul niin ka hriat lai khi ka sawi mai thei sikul farmer sikul maw sikul emaw ah sikul emaw ber chu a ni hrim hrim a sikul chu awm lo tur ka ngai a. In sawmruk vel an ni a khawlian an ni lova mahse khawnbuam tak mai an ni thung a ni umm tih zawng kha ni rih mai rawh se umm awle.